zantlai to taka hian hmeichhe pakhat chu a hna atanga a ban tlai awangin a haw ve thei chi a taxi awang to em a chuta a taxi hmuh chhun la chu mipa thenkhatin an hman khalh dai awangin ke in a haw a ngaih pha kawnga a kal lai chuan van pakhat hi a zawna a lo dingin a driver chu dushik ani dusik chuan a motor a chuang ve tur chuan a sawm mahse hmeichhia chuan chutia hmel hriat loh motora chuan ve chu du lovin a lo hnar phone be tura a kal sawn lai chuan van atang chuan thawm a hret a tlat ava hawi let chuan van kawngka chu a lo in hawng huava ava en chian chuan thawmhnaw tam tak kara ruang lo let reng chu a hmu chuta a hnung lam atang chuan dusik khan rawn bei thutin vanah chuan a pot luta a that zui ngal chumi hnu chuan dusik chuan a thawmhnaw te chu thlakin police a khawl ngal police an lo thlen chuan ruang a dahna lam chu kawh hmu in hlau hmel deuh hian misual rualin hmeichhe pakhat an vit lai a hmuh thu chu a hrilh hmeichhe pakhat kim kiangmi lo lang vele in ani hi bengawng ani customer service a thokin customer bengawng le tawngthei lo te chu video callin sign language hmangin a be thin ani midang ang thawin customer swal tak tak pawh a tawng ve thin kiangmi chu hna an ban hnuah an company a thawk ho dinner eina chuan tel ve in mipa ho chuan a beng ngun awang chuan fiam thu thawh nan te an hmanga mahse kiangmi chuan an hmui phun atang chuan an thusawi chu a lo hre thiam ve vek zaizir chuan a sawi chelet ve a mahse an hriat thiam lo awang chuan a fak emaw tiin an lawm ve hle chumi hnu chuan anu hnathawk chu valamin anu hi bengawng tho ani a puan thrihna dawra a thawk ani anu chu pawisa a dawn hnem deuh awang chuan a hlim hle a an nufa a tuipui kama chawlh hman an tum thin pawh chu an ti hlawh tling thei dawnah ngaiin an hlim ve hle chawi sawjung lo langin a u jawng tak nen an cheng duna a u hi security guard ani anu le pa an thih tawh awangin jawng tak chuan ama in a enkawl ani jawng tak chu a strict hle a a naupawr hap tur te a chhuah hun le hawn hun tur te thleng chuan a in rawlh ve vek zel sawjung chuan a ning thei hle a chumi ni a sawjung chhuak chu a haw hun tur a sawiah pawh a la haw lo awang chuan jawng tak chuan message a thawn teuh mahse chu pawh chu a reply ta lo reng reng jawng tak chuan call le in call pawh a lak leh tak loah chuan a nau zawng tur chuan a chhuak ngal dushik lo lang vele in mi thah tur a lo zawng leh mek kiangmi le anu chu a va hmu fuh hlau mai kiangmi chuan a car park na tur a zawn dawn awangin anu chu car atang chuan a chhuk tir dushik chuan kiangmi kalsawn vele chuan anu chu a va pan ngal chat chuti lain sawjung kha chu kawngah chuan a lo kal ve chi a dushikin a hmuh chuan sawjung zawk chu a bitum le ta chat mai chak taka vatlanin sawjung chu a va bei ngal kiangmi nula chu bengawng ani awang chuan thawm chu engmah a hre thei lo dushik chuan sawjung chu a motora a dah hnu chuan kiangmi nu kha a va en thla le mahse jawng tak khan kiangmi nu chu lo bia in a u nau nu a hmu le hmu loh chu a lo zawt mahse kiangmi nu chuan a hmu lo thu a a chan awangin a kalsan leh ngal kiangmi pawh parking lot atang chuan rawn chhuak ve che in kawng thim tak atang chuan hmeichhe pheikhawk hi a rawn invom chhuak nawlh mai thianpui tura au thawmin a zui ngal mahse kiangmi chu bengawng ani awangin au thawm chu a hre thei lo chutah pheikhawk khing leh lam chu a rawn chhuak leh nawlh kiangmi chuan a va en chiang ta nge nge chutah sawjung chu thih hnuanga lo awmin a va hmu sawjung chuan chap chungin thianpui tur chuan a lo ngen mahse dusik kha lo lang le in a hrei nen chuan kiangmi chu thah a lo tum mahse sawjung chuan dusik chu lo nam sawnin kiangmi chu a tlan chhiat theih phah hlau chutia a tlan chhiat na lamah chuan anu kha a va hmu mahse anu him zawk nan tiin anu awm loh na lamah chuan a tlan ta zawk parking lot ah chuan tlan lutin car phenah chuan a biru hmal
Ahnunga kongka oma chuan lu atuma mahse kongka ahongri chu dushik chuan aron shetatlat mahse dushikin aron manhma chuan alu thei hlawa kongka chu cheina achung lama a inchawn awang chuan akwa chu azim awang chuan dusik chu alut lengve talo kyang mi chu akara lut ngal vatin anu chu akhola pawna alarm omna bula lo om tur chuan a hrilh anin biak zo nu chuan dushik chu akara chuan lo om ve rengin chemte chuan a tin ngal kar chu pawna khalh chhuak tur chuan a hrilh ngala mahse kyang mi chuan kar chu chak taka khalin pawna tlan chhuak talo chuan bang chu ava suta pawp chu hun tha chu hmangtangkain kar atang chuan a tlan chhuak vanei thlak takin dushikin a manhma chuan anu omna chu ava thleng hman alarm chu a hmet vata alarm ri a hriat awang chuan dusik pawh chuan a um zui ngam talo kyang mi te nufa in police lo thlen hun an ngah lai chuan dusik chu avena lo valet le in a thawmhnaw te chu thlakin businessman ang chuan a insiam le dai kyang mi te nufa chu vapanin a unaw nu a zon thu chu soin a ron bia kyang mi pawh chuan misual kha ani ti a lo hre tawh hauh lo a chan chu mask le lukhum a vuah tlet awang khan a hmel kha a lo hmu chiang thei lo ani kyang mi chuan hmeichhia a hmuhna lai kawng thim deuhah khan a va kal pui dawna mahse an kal thui hma chuan police an lo thleng hman hloh police te chuan kyang mi soina hmunah chuan tuma an hmu lo thu chu an soya kyang mi chuan security camera check tur chuan a ngel mahse naupang meizial zur thin ho chuan camera chu an lo off dai chuni in engmah hmuh theih ani lo an pathum chuan police station a an kala thu an zawt fiah dawn ani elevator a an chuan lai chuan dusik chuan a bag khaya hmanrua a dah chu a bi le zeuh zeuh thin kyang mi nu chuan chu lo hmu in a pani hnenah chuan chu pa awm dan chu makati thu le mahni unaw nu bo ve sia lungai hmel a pawmia lo chu makati thu chu a lo hrilh dusik chuan chu lo hre thiam ni tur ani a bag atang chuan phone pakhat chu phorin a unaw nuin a lo text tawh thu chu soin a rilru a nom tawh thu te chu a hrilh kyang mi chuan police officer hnenah chuan a thil hmuh chu a lo hrilh ve a mahse ruang an hmu lo awang le tual that tu hmel kyang mi in a lo hriat bawk si lo awang chuan tih theih vak an nei lo dushik chuan thil lo sawi ve chhenin police chuan lo inrawlh ve lo tur chuan a ti chutah putar lo awm ve pawh chuan a rawn tawng khum ve hlak dusik chuan tui in pah chuan police te hriat phak si lovin ngei awm takin putar chu a tawng khum ve putar chu thinrimin dusik chu a va khawih ngala an buai ta nuai nuai mai chutia an in sual buaina chuan dusik chuan phone var hi a thauh palh kyang min nu chuan phone chu charin dusik chu a pe ve le mai police chuan putar kha pot chhuakin room danga dah tur chuan an kal pui chumi lai chuan dusik chuan kyang mi statement kha va enin an chenna hmun te chu a hriat theih phah chuti lain kyang mi nu chuan a fanu hnenah dusik chuan phone pahnih a neih thu le amah chu a rin hmelh thu zaizir chuan a lo hrilh ve dushikin kyang mi te nufa india a hmuh chuan enge in sawi a lo divat kyang mi chuan lekha thema engmah tih ziakin a hmuh dusik chu kyang mi nu thutna chuan vakalin a bag a hmanrua te chu a ena an nufa a thah dan tur chu a ngaih tuah mek chuti lai chuan police pakhat le jongtak kha an lo inzui lut hlol jongtak chuan a unaw nu bo chungchang kha lo report atum chuni in police chuan a thil sawi dan le kyang mi thil hmuh kha a in an deuh awang chuan vazawt tur chuan a hrilh dusik chuan hmeichhia chu a la hmuh ngai lo thu chuan a changa mahse kyang mi erawh chuan thalak a hmuh chuan a hre nghal vat kyang mi in thil chiang zawka a hrilh dawn lai tak chuan putar pa kha police station a lo lut le in police te nen chuan an in ti buai le a police chuan pawna an mel chhuak le chu vele dusik chuan kyang mi nu chu vo nghalin i chet vaih chuan i fanu ka thatang a lo ti
du shik chuan kyang mi omna lam chu avapan hala ma se kyang mi nu chu a aw waka jong tak chu hoilet watin du shik chuan avit man lo chia chia an pahnih chuan an in sual ta shepa chuti lain kyang mi tunu fa chuan police an lo vako ve bawk du shik chuan a phakar chhuah in jong tak nena chuan a u naw nu rubo tu ani thu chu a soi chu vele jong tak chu in sum zo lovin du shik chu chhuata chuan a the thraya a ngonga chente chuan a tin ngal a u naw nu omna chu hriat tu chuan a ti a chumi lai tak chuan police te chu an lo lut ve chi a du shik chuan dot soin jong tak chu miswala a pu ta dai jong tak chuan chente nen lo tin ve reng bok si awang chuan police te pawh chuan du shik soi chu an oi ta hmi a jong tak chu manin du shik chu an chhuah zalen ta dai mai kyang mi te nu fa chuan police te hnenah chuan jong tak chu miswal ani lo thu le do shik zawk kha miswal ani thu chu an lo soi ve chuta police te chuan security camera chu check in an thu soi chu adik ti an hria a jong tak pawh chu an chhuah ve le jong tak chuan anaw chu a zon chun zom le ngala kyang mi te nu fa pawh chu police te chuan an in thleng chu an va thla an nu fa a coffee an in lai chuan an kongka chu a ron in soi dot dota zantlai to tak ani awang chuan an hlau ru hle ma se kongka an hun chuan anu hna tho pui lek chu alo ni kyang mi nu le a thian nu chuan in chu chhuah sanin kyang mi chu ama se in ina chuan a om chuti lain du shik khan kyang mi te in chu a ron thleng ve le thlat mai kyang mi te ina chuan light tam tak omin an ina mi an in ru don reng reng chuan light chu a de zok zok thin ani ma che du shik chuan pon kongka a light chu ti chia in chunga lu pawh chuan kyang mi chuan a shelo kyang mi chu in thlak tura a ruma a lu chuan a ruma light te chu a lun de zok zoka en chiang turin a va chhuak ma se tu ma a hmulo a ruma a let le chuan du shik chuan an in chunga light zong zong chu a lo ti che man vek to kyang mi chuan jong tak phone number chu a save a engemaw thil thleng a awm thut chuan hrilh vat theih nan a ti ani du shik chuan a sheila in kyang mi chu be a tum ta ma se kyang mi chuan a dawhkana toys chu che si in light engma a edelo chu mak a ti a thil dik lo awm chuan a hria du shikin cheya a ron che dawn chiah chuan kyang mi chuan lo mu hmanin a lo awm sawn thei hlo room danga tlan chewatin room kongka chu bawm chuan a dang ngal chuta jong tak chu message thonin misual kha anina a awm thu chu a hrilh chumi hnuah anu chu text ve le in ina lo hawri lo tur chuan a hrilh ma che anu chuan ina lo thlen to thu chuan a ron chhang tlat mai du shik khan anu chu a lo that mai ang tih hlawin bawm kha nur sonin kongka chu a va hawng deuh ma se anu message lo thleng le in a message type dana chuan anu ani lo ti chu a hre chhuak le hnu du shik khan anu phone hmangin a lo bereng chu ni in kongka in hawng tlem te atang chuan du shik chuan kyang mi chu a ron pot man ma se kyang mi chu tal chhuak thein kongka chu a kal le thei hlo ma se du shik chuan a hrei hmang khan kongka chu a ron chek cheta vek mai kyang mi chu tukver atang chuan zuan thlak a tum ma se du shik chuan a sama chuan a ron tha hmana ma se kyang mi chu tal chhuakin bolhlo tian khom chunga chuan a zutla vane thlak takin an lo hlo kyang mi chu chak takin a tlan che ngala du shik chuan a ron ve zel bawk jong tak pawh lo thleng ve che in du shik chu a zui ve ngal a topa chuan du shik chuan kyang mi chu a dang bet ta der mai khoi a tum lai tak chuan jong tak a ron thleng ve che a du shik chuan jong takin a ti nat ma chuan a chemte chuan a shoka in tinin ama chu in tha atum du shik a thi chuan jong tak chuan a u naw nu omna chu a hre thei dawn si lova a rilru chu a buai hle
dushik chuan sojung adana hun chu message chuan jongtak chu athona chuta a unang nu nge kyang mi chu a chan jok don ti te chu azota kyang mi chu kalsana a unang nu wachan tu chuara shil jongtak chuan kyang mi chu ngai dam dilin a kalsan tadai mai manmo takin sojung omna asoya chuan avakala ma se kyang mi te in lekha lo ni in dushik chuan dot alo shi reng chu ni in kyang mi ni lo ho vele che nin chuan jongtak chu anin hu kyang mi te lo lang vele in dushik chuan leya alo no bet reng to dosik chuan jongtak kha kholin kyang mi akal sana wang chuan miswal tak ani thu chu a shil le zok dai chuti lai chuan kyang mi chuan abula lei chu thamin doshik mita chuan a vomwak doshik talboi lai chuan atlan chele theita doshik ven omna avatan thlen chuan sojung chu vena chang chuan lo chuak lolin akuta chemte lo kingbok kyang mi chu chanpui tu chuan a lo ngen chuti lain jong tak le kyang mi nu te pun an lo jong ve char chara sojung le kyang mi chu bulhlo bom phena chuan an biru a kyang mi chuan 911 kolvat turin sojung chu ashil ma se do sik chu an bulhnaya a omawang chuan sojung chuan a khol ngam lo chuta kyang mi chuan a phone a chuan I u bero kan bulhnaya a ti chu taipin sojung chu a mu chuta sojung chemte ken chu laksakin thomdim takin kongle lama chuan atlan phei dosikan sojung omna avapan hnai chuan kyang mi chuan alama chuan thoma siam waka dosikin aron hnai vele alarm kha metrile in atlan chengal sojung pon a u chu kholin ambulance alo thleng wata sojung chu damdo in lam an panpui ma chuan kyang mi in anun na chansak nana athil ti te chu soin atlan chiat na lam chu a hrial zui kyang mi lo lang vele in mi pui tam na lam khopui lun laya chuan atlan zela mi lo om thnena chuan chanpui na adil ma se achong theilo awang chuan tuma chuan an lo ngal sak du lo do shikla chuan aron phatasi a ti theidang nei ta heklo chu achim te ken chu phol chhuakin abul vela mi lo om te chuan ama chu an hlau ta hle papakhat chuan police khol chu atuma ma se do sik chuan aunaw nu ani thule rilrulama harsat na nei ani awangin police an local chuan a hlawanga ama chu a in tinapal mayang ti chuan a lo shil zai chuti lai chuan kyang mi chu tlan che thutin ma se a thleng thui man lo police te chuan an lo mana dosik nena chuan an lo hruai kyang mi chemte ken pokha dosik chu an pedadai police an kalbo nu chuan kyang mi beidong lutuk chu a chap topa dosik nena chuan thatlo shak tur chuan angen dosik chuan mi hmu laya tha chu du bik lovin kongre laya chuan a hruaya avi don lai tak chuan jong tak kha ron langin dosik chu aron be ngal dosik chu rek betin ni khoshilawa a om ta ka wang chuan a thla ta top jong tak chuan kyang mi chu a tha ti chu wa enin sojung po a him thule damdo ina a om to thu chu a shil chuti lain dosik kha ron harle in jong tak chu botol hian alua aron vota vak vak ma se kyang mi chuan chemte chuan alautina chuwang chuan dosik chu tlan chia in kyang mi nu chu awazong le ta zok kyang mi nu awahmu chuan mundanga zuitur chuan alauti ma se kyang mi chuan ron hu vatin aron tlana achem te ken chuan dosik a zona thlen chuan a in vit ta mia dosik chuan min vi tum ve chu ani om sia ti in alo nui zat hle ma se kyang mi chuan chemte chu dosik ken tirin ama chu leya chuan a tlutop dosik vi anga lantir chu atum dana lo ni sareng chuni in an bula mi pui lo om te chuan dosik avia chuan ngain an hlau hle police te lo thleng vatin dosik chu a in pek du lo awang le police te alo be le rawang chuan an kap ta top
ma se kyang ni in adeu so zialan tirnana akutalo ti dana mu awang chuan do sik chuan wa beile atuma kyang ni omna avatlan theilai chuan jong tak chuan alo bo hlutop do shik chu athi zui ta ani mitam tak aliam hnu chuan kyang mi tanu fa po antum angi khan tuipui kama chuan cholan lo manga jong tak te u naw po in lo tel pui ve in hun hlimom tak an hmang hawa ti chuan movie chu atop ta